Cheng khat hlawh tur ruat, Mizoram sorkar chuan thla khatah lawmman atana cheng khat dawng turin Agriculture Director atana pension tawh Doctor Saithan Tluanga OSD to Agriculture Minister atana ruat a. Ruat a nihna order chu ni 11 thla ruk khan a ti chhuak a ni. Doctor Saithan Tluanga hi Mizoram sorkara Secretary ring a ni dawn a, a headquarter tur chu Aizawl a ni ang. Secretary ring ni mah se DA Transport Facility, Residential Accommodation, Office, Personal Staff, Medical Reimbursement leh a dangte a nei dawn lo. Mizoram chhunga a hna kaihhnawih a, a zin chuan Secretary te bill thei ang zat tia a bill thei dawn a. State pawna a zin pawhin hna thil a neih chuan Secretary te angin tlenna leh thil dang a dawng thei ang. OSD atana rawih a nihna hi sorkarin a duh chuan a hun tawp hma pawhin ni sawmpang hma a hriat tirin a ti tawp thei dawn a, amahin ban a duh a nih pawhin ban a duh hun atanga ni sawmpang hmain thuneitute a hriat tir tur a ni. Hna awm dana zirin a banna hi pawm a pawm loh theih a ni. A zinna leh a hnathawhna a che sual emaw, chhiatna a tawk emaw, inhliam emaw sorkarin mawhphurhna a nei dawn lo. Kawnpui Joint VC thuchhuah Kawnpui Joint VC chuan Thuchhuah siamin Mizoram chhunga dentist ha doctor hnathawk zingah document lem hmanga hna hmu hriatchhuah a nih theih nana hmalatu zpm General Headquarter leh Health Minister Pi Lalrinpui hmalakna a awm hle an hriat thu tarlangin dentist document lem hmanga hriatchhuah tak hi Kawnpui CHC a dental surgeon hnathawk lai a lo ni leh zel hi a pawi kan ti hle. Hetiang thil hi tun hnuah chuan thleng nawn tawh lo se kan duh tak zet a ni, an ti. Sorkar leh thuneitute pawhin document lem hmanga hna lak a nihna kawngah hian chhui zui ngai leh inhnamhnawih an awm chuan dan angin hma la ngei se an duh tih tarlangin Kawnpui Joint VC chuan Population ngaihtuah chuan Kawnpui CHC hi Mizoram pum huap pawha ngaihtuah ngai tak kan ni tiin Dental Surgeon post ruak dah khat sak leh turin sorkar an ngen nghal a ni. An thuchhuah siam paper ami hi han en reng reng ila Joint Village Council Kawnpui Town Kawnpui Kolasib District Kawnpui Joint VC thuchhuah Mizoram chhunga Dentist ha doctor hnathawk zingah document leh hmanga hna hmu hriat chhuah a nih theih nana hmalatu MZP General Headquarter leh Health Minister Pi Lalrinpuii ha doctor document leh hmanga hriat chhuah tak hi Kawnpui CHC a Dental Surgeon hnathawk lai a lo ni leh zel hi Pawi kan ti hle a, hetiang thil hi tun hnuah chuan thleng nawn tawh lo se kan duh tak zet a ni. Sorkar leh thuneitute pawhin document leh hmanga hna lak a nihna kawngah hian chhui zui ngai leh inhnamhnawih an awm chuan dan angin hma la ngei se kan duh bawk a ni. Population ngaihtuah chuan Kawnpui CHC hi Mizoram pum huap pawha ngaihtuah ngai tak a nih angin Dental Surgeon post ruak pawh hi kan sorkar hian min dah khat sak leh turin kan ngen nghal bawk a ni tiin an ziak a ni. President Kelan hmachhuana Village Council Kawnpui 1, Lalrem chhunga President Village Council Court Kawnpui 2, H Lalfakzuala Village Council Court Kawnpui 3, R Lalzawmliana President Village Council Court Kawnpui Venglai. Health and Family Welfare Department in document lem hmanga dentist hnathawk lakah hma lak a tum. Tun hnaia document lem hmanga ha doctor dentist hnathawk tih hriatchhuah Christina Lalthazuali a nu Ngur hming thang e. Dinthar Aizawl chungchang chu Health and Family Welfare Department in ngawihbopui mai a tum lo a, hma lak ngei a tum. Vanglaini zawhna chhangin Health and Family Welfare Secretary Esther Lalruatkimi chuan document lem hmanga dentist hnathawktu chungchang chu department hotuten an sawi ho tawh thu a sawi a, hma lak dan tur ruahmanna kan nei tawh. Kan Minister Aizawlah a awm rih lo a, a rawn haw veleh a hoin thuthlukna kan siam ang a ti. Health Secretary chuan document lem hmanga dentist hnathawh chu ngawihbopui chia an ngaih loh thu sawiin, Thil serious tak a ni a, keini chuan hma lak ngei tul kan ti, a ti a. Engtin emaw tak hma an lak ngei a rin thu a sawi a ni. Christina Lalthazuali hi February kum 2023 khan National Health Mission, NHM, hnuaiah thawk turin midangte rualin lak a ni a, document lem a hmang tih hriat a nih hnuah June ninga kum 2024 khan NHM hotute hnenah bana a theh lut a ni. Christina Lalthazuali chungchangah hian zpm Tuirial Constituency chuan thuchhuah siam Tuirial bialtu mla K Laldawnglena farnufa a nih thu an tarlang a, mipui nunna leh hriselna nghawng thei Tuirial bial chhunga dah a nih hi bial mipui min zah lohna leh ngaihthahna lian tak niin kan ngai an ti. Zpm Tuirial Constituency tarlan danin Christina Lalthazuali hi July ni 10 kum 2023 khan Thianzawl damdawiin atangin Kawnpui damdawi inah thawk turin sawn a ni a. a zawm hma July ni 70 kum 2023 khan Lungdai damdawi ina thawk turin sawn leh nghal ni mah se mipui leh khawtlang hruaitute nawrhna avangin Lungdaiah hian a insawn lo. Kawnpui Joint VC pawhin thuchhuah siamin document lem hmanga dentist hnathawk tih hriat chhuah tak an khaw damdawi ina thawk lai a ni chu pawi an tih thu an tarlang a. Sorkar leh thuneitute pawhin document lem hmanga hna lak a nihna ah hian chhui zui ngai leh inhnamhnawih an awm chuan dan angin hma la ngei se kan duh an ti a. Kawnpui CHC a Dental Surgeon post ruak hnawh khah sak leh thuai turin sorkar an ngen bawk a ni. Kuhva ro phurtute chungah eng pawh thleng se mawh phur dawn lo. Mamit Kuhva Chingtu Pawl, MKCP, Executive Committee, June ni sawm kum 2024 neihah chuan Mizoram kut hnathawktute thar chhuah kuhva hralhna chungchanga harsatna awm mek chungchanga thuchhuah an siam a. Kuhva ro tawlh thinte chungah eng pawh thleng se mawh an phur loh tur thute an tarlang. Mizoram sorkarin Mizorama thar chhuah kuhva rah hralhna kawnga harsatna awm mek tih tawp a nih theihna tura Myanmar, Burma atanga dan lova kuhva ro lo lut thin tih tawp tuma theitawp chhuah a hma a lakna an thlawp. Kut hnathawktuten an thawh rim rah seng a, ram economy chawi kang thei khawp a tam kuhva thar mek a nih lai leh chhim leh hmar, chhak leh thlanga kan chinpun mek laia harsatna thlen thei zawnga ram dang kuhva ro dan loa tawlh ru thin te avanga harsatna an tawh chu rapthlak an ti a, hetiang ti ching man tur an la awm fo te. Mahni hlawkna chauh um a, rem leh rem loa lirthei hmanga phur kual duh kan la awm thin te hi vanduai thlak an ti. Kut hnathawktute harsatna tawh mek chhan chhuak tura a them a var pawt thla lo a, hmalatu, Hachhek bial kuhva chingtu, Cooperative Society, Bilkhawthlir leh Vairengte kuhva chingtu, Cooperative Society te hmalakna hi an thlawp hlat a. Sorkar leh danin a phal loh ti lui hlattute hian eng pawh tawk sela anmahni cho chhuah an ngai a, a tawp thlengin an do zel dawn an ti. A mit khawpui leh a chhehvel palh hlanga dan lova kuhva ro phur kual hi an rem ti lo a, man chhuah nih chuan an chungah eng pawh lo thleng sela kut hnathawktuten muan phur loh tur thu an tarlang a ni. MKCP ah hian chhungkaw member 300 vel a inziak lut tawh a, kuhva hmun hi ṭin 1305 vela zauah chin mek niin kuhva hi kung nuaih kua singruk sangli 368 enkawl mek a ni a, kum 2023, 2024 chhung khan kuhva thar hralhna atangin cheng nuaih 60 vel hralh chhuak anga chhuat niin harsatna awm lo nih chuan kuhva hralhna hi kum 2024, 2025 chhung hi chuan nuaih 150 vel kai chho tura an beisei a ni. Leiminin a hnawlah mi pathum an thi. June ni 11, Thawhleni zan dar 12 vel khan Mamit District-a Khantlang khuaah leiminin in pakhat a chimpui a. Inin a chimpui mi panga zinga pathum an thi a, pahnih erawh dama chhanchhuah an ni. Thudawn danin leiminin in a chimpuiah hian inneitupa Sanjeev Chakma kum 36 leh a fanu Rinko Chakma kum thum bakah Handari Chakma kum 12, a pa Sanjoy Chakma te an thi a. Manju Rani Chakma kum 28, pasal Sanjeev Chakma leh an fanu Kripa Malla Chakma te chu dama chhanchhuah an ni a, an hliam thung a ni.